tin an khotlangwal te mela chuan ngai thana chi po ani lo reng ani rin moi le mingte chu lo thorwal thotin enge thil om zia ti in hlau thon mel takin an lo zot nga la chuta local jinga opa jok chuan rin moi chu en chungin lalfa pa tuna chuan kan khuwa chu aramta aron ti chuai rai maya chu thuan ria chuan rin moi chu chuata a thu sop nok mai mingte chuan rin moi chu kwa pa in thian pa pachang takin om ram lo han ti a chuta chu pa en chuan thu chiang jok soi turin han ti a khatia khuwa in chua san khan eng buai na ma tok lovin kan oma ma se zan ni na kan mudre lai velin veng mora tangin in kang lo in tanin ral ti thoma lo om tamaya silai puak thoi le thaba treteng tungin ron zom ngal zata zolbuk tlangwal riek hola chu atho masa sa anthi masa ani mai si ral ho chon min lo hual ne to khopi alo ni a ma se vani thak de vin lal chung ko le no naw enga mo za chungo chunga kan tlan lut manani kan khuwa chu halin inding him po omang lovin min kalsana tam taksala an ruai ani ti chuan kan lalpa in arangin helama chanchin thil turin min ron tirta ani a hanti a chuta mingte chuan be sena chaw tak chung chuan ka chungte an himem an chanchin in thria em a hanti a chupa chuan mingte mel chu en po en ngam lo chuan zoi rai hian ipi chu aruang kan hmua in wero chu sala an ruai ve aniang kan hmu zo lo ati chuai rai maya chu thuan thria mingte mela thinrim na lo lang rap thlak zia chu doi zeptan de phei chuan en ngam chi po ani lo chuta buang puilal pa chuan tunge chutia in khuaron run tu chu a hanti a bung zol tlangwal chuan lalpa min ron run tu te chu thinglun khuwa ti an ni a hanti a chu thu an han riat meu chuan lal in chung chu are ta duk mai a chan po buang puilal fanu hi thinglun kholal fanu ani tlatani chuan thu riat chuan a thong tlang hle maya khuwawang kal lion soi ang mai na re duk maya chuta buang puilal pa chuan o han thian kharin bung zol tlangwal ne na chuan wala engtin nge in khoron run tu te chu thinglun khuwa an ni ti in chian the riat sual palte omani lo mo in chiang chem a han ti le a chu tlangwal chuan kapu kan reswal lo min run tu tenen khan kanin be na sa hle maya kho chung mai pialama dai thlengin kanin be kuala chuin be na lama chuan an ni lampo enga mo sa chu an thi ve a an thian te ruang kha an khom kim viawa ma se tlangwal pakhat liam tuar dai mi khan lo mai hlau maya chu kenin kan mu chuak hlau maya athi turin tui min dila kan pek chuan an ruam mana zong chu asoi chuak ta veka kan reswal lo a hanti a soituran van tlang kher mai buang pui khomi ten chung thilan han riat chuan makan ti hle a an mani an ron pui wanga tur an ni ti an riat phei chuan an lain at hlom hle ani ma se an lal nu chung te an ni awang chuan tong an sum kar hle thung ti chuan bung zo lam chu in aw khomin thinglun lampan chuan an chuak don ta a an kal don chuan buang pui kholal pa chuan heile keimani awangin har satna na men lo tokin hun thim taka in luta pui kan ti in thupa kan choi tak mewani heng kan silai man te hi chu ti hian om top se in man huna kanin sem don nia in duang tha lin wa che ula ma se lal chung kuai ro chu khwaina lan tir ram turin ka ngen tak meu chawani kan tlangwal te po hian pui ve cheu selang thil om takani a ma se pui turin ka ti theilo cheu min thre thiam mai don nia a hanti a rin moya chuan lalpa pui kan ngai lo ve kan buana hi ma chon turin kan sakto tin eng ma kan tiam theilo che amak pa te khuwa pui tura kal te khorun du tu chu aphu tok hrem na kan pe molang eng tiang point cheila kan thiang in ka ria alo ti chang ve fal maya ti chuan thin rim takin buang pui khuwa chu an chu asanta ani hetianga bung zol lam run ani thu thi thil mak tak mai ani a arun tu te khuwa la hi tu na buang pui lal nu pa te khuwa ani le zel hi arun thlak em mai ani
Katia za hau ho do pui tura buang pui lamin bung zol lam an pun ti an riat khan an tlem lai chu in an lo run hi alo ni a ti chuan bung zol tlangwal te chu man mo takin an culture chara thinglun le bung zol kho in kar hin nilikal ni ma se thinglun ho